Hello, hino dam tlang mo hey kalo lang le ta a tu chuma kron ai tur chu sabop lian deuh mai chuan bal le chuan athin chuan hei an thur tui chuan hei hi sabop tui thak deuhin kan siama sabop hi tui dawn tuk ani leng siar te kan thlaka chuan marcha chi le ai eng te kha kan tela a tui hi chom chewila tui bik ei chan mol malang o ei alian chane bapi ai ngal bor bor mai ang ril cham to boka a thim em so belong tu tu he an thur tui alen ra han tui tak hei bal ba khor me na bai pol a thim pa tu to tui to
le kan ei zo to a chuanin ka video te min en sak tu te chunga khanin talom tak zeta chuan like share subscribe ka min ti sak zelula kalom motang chuanin hei video klo nei lok theilo wangin in mi sha thiam na ka ngei du bawk ani